Ole tuntum chu American drama horror sang ni so pasaria release My Friend Dahmer ti ilo thlir ho le ang miang. He movie hi American serial killer lar tak Jeffrey Dahmer chanchin be chana siam ani kum sanga zakwa som sari pariat le sanga zakwa som ko pakhat inkar khan Dahmer hian mi papuitling le no pangsom pasari zet chu rap thlak takin athata pong sual taksapeng tanbun mi thito mutpui le mishing sa eita chu achen du dan ani. He movie hi Jeff Dahmer high school senior year ani lai chanchin ni in 80s chhovela Tual tha chanma no pangoi choile zakzum tak ani lai ani. Dahmer chu ama chawin school basa chuan athusanga mipa pakhat exer lo la lai chu amu a chu chuan amit alak em awangin athutna atanga thomeu chuan a clear zui. Dahmer chuan chupa chu avei zui hle a basa tanga achuknu po chuan ala thli thlai zui reng. Dahmer chu sarang dum kinga konga kallai chuan an then om tleirol pahnih te chu tokin zo te thi ani thu le acid manga tirala tum thu asoi. Dahmer pa hi chemist ani chumi te pahnih chuan an hriat jomchak awang chuan Dahmer chu apa na tho thin na a chuan zui ve in zo te asong bol lai vel chu an thlir ve a. Dahmer chuan zo te troiral nan chuan thla angai thu le a chan chu acid chu a chak vak lo thu asoi. Dahmer chuan chung thil ti te chu nuamati em a taksa chung om dan a hriat chian chak thin em wang ti ni na in soi. Chumi te pahnih chuan Dahmer chu wang mei in acid aya tui a lei ani an ringa ma se Dahmer chuan thil lem ani lo zia lan tirnan a hma a chutia sarwang asong bol sa to chu a hmu ta a chungmi te pahnih chuan rim chian ti em a Dahmer chu mi maksak ti in an kaltian san ta a. Dahmer te chung kwa chu pa ngai tak an ni a pa ama ngai to em tu aneya anu le pa te ero anin hau ve fo naw mi pa beng cheng zet anei bok cho anei lai chuan Dahmer chu apa chuan rual pol se adu thu ashila skula chuan midang chuan azia chu maksak an ti thei em a chainom na po atok fo ma se ami zi ang tak mai nen chuan lancha thudun thinin chupa chuan concert kalpuya soma classroom a thung chuan ama chawin a thu thin ani. Biology class a chuan ran nung jar chunga an von him te chuan amit an la thei em a in a ho nu chuan khang ran nung te zinga mi kha a hon ru ti kan mu thei in alu chuan anu le pa te chu lo in hawin anaw chuan chu thil chu mutam lo se adu awangin anaw chu a hruai sanga ni khat chu skula band practice an nei zo chuan a thian nei chun chu an lo chhainom na ti awa mu a thian pa chuan a puina ngen ma se engma tilovin a kalsan daya chu mini vek chuan Dahmer pa chu ron hoin a fa pa chuan thian kom a in a bukaran nung von tha tho a buai pui jok ti a hmu chuan a lung oi lo hle chuta a pa chuan aran nung da that te chu paisakin pa ngai taka khosatur le thian kom ve tur chuan a hril apa chuan chu buk te chu kalsak mak atum ta a atu kalo ni chuan Dahmer chu school compound vela chuan a om khotlai lui ve ta a chuta jak zuar thin fiknen chuan anin toka ma se engwakatan ma aloti velo wang chuan in lampanin hole ta a konglaka chuan cholin saru a khol te chu a envel mai meya chuti lain atira exer lapa khan aron tlan pe le a amit alo la le hle in athlen hnu chuan apa chuan ngai damadila Dahmer chu ama ang meya naringot buai pui wanga thian bo nei manglawa a seilen ve a hlau wanga khatiang thil ti kha ani thu a shil apa chuan ngai damdil pa in dumbbell a pe a fa pa chu a workout anga me che tam tak a hmu thei beiseya ti ani apa beiseyang chuan a workout tran tangeya ma se a ruk chuan ram hnoya kalin thangte akama ran nung le ram sate chi te a o ho chu an ru te chu a khol zom zel thawa
ni khat chu an history teacher chuan zawna a zawta a chan peilo em awang chuan huang thuang takin a changa a classmate te chu an lo nui dar dara chu thila hmuh chuan thian siam nan a thadon riawin a hria a class bona te chuan nui zathlak tak taka tongin mak tak tak ten a khosa a an lo nui dar dar hloma ma se bel chu ron ri in class an lu san ta diaka khatia khosak wang khan mi ngaihna a hlo tan hle a ni khat pe chu thian ho hian lunch eina a an bula thu turin an som ta hiala an ni chu Durf, Mike le Neil te an ni Jeffrey chuan anu mi chhor pakhat tonglama harsatna nei thin ti dan a zir thu te a hril Jeffrey chuan Durf chu ama lim sang ziak tur chuan phurna alo pe ve boka chuta tang chuan Paul dinin DAHMER fan club an lo in ti a an pali chuan an in kom ngai zui pha ta em ani senior year limom tak an man thei nan prank ro pui tak nei te chu an tumril ruta a DAHMER chuan library a rimak tak tak siam vela bultanin librarian chuan midang ti amoti in midang chu aron hawa a dot le a chuan phungzol ang tak tak te chuan school hallway a te chuan an tlan chiama chung thil a thlen mek lai le DAHMER an thian a kom tan ve lai tak chuan anu drug addict ni thin chiri lai chu a hmua anu chuan ban san se doctor te muzok tura adu thu a hrila ma se anu chuan a zawm lem lo ani po chuan anun chu ni dang anga mang chho zelin ni khat chu ngakuai an chi alain thil mak tak a thleng ta a thian te chuan sanga chu chhuah turin an hrila ma se DAHMER chuan nun rong takin a kot chhung te chu a haia a kot chhung om dan a hriat chak thu a hril a thian te chuan thir hre om an ti hle a ma se thil poi thlen thei thil ani ti ero an la hrethiam lo an thian zinga pakhat Neil chu an school yearbook turatana photographer turani a DAHMER chuan an prank dot le turatan ama chu an yearbooka school club hranga a tel tur chuan a ti a Neil chuan a lo rem ti a atuka chuan chu thil chu kalpui ngalin prank po an ti hlotling hle school an ban chuan Durf chu hruai ho in phur takin apa bula chuan skula tlap hrang a zom thu a hrila ma se apa chu anu nen anin hau lai lok lai ani awangin a thu soi chu a lo beng khon lem lo Durf chuan anin chung boruak chu nuamati lo em awangin a hota a DAHMER chuan nimkara bi ruka exer la thin pa lo thli ruk chu a ching chhota a ni khat po an thian thum an ti lai chuan exer la thin pa kha ron langin Mike chuan a lo bia a alan dan chuan Mike te chung ko Dr. Matthew alo ni DAHMER chu chung thil thlen lai chuan a lo lai ve em ringota ma se a thian te chuan an hmu lo in a thlen chuan anu le pa in hau chu a hrele a tuntum chu anu in kar le a lo tumru em wang alo ni apa chuan in beng dai tumin zu a ina chu DAHMER chuan a rukin ala a zu chu a in ve ta atuka chuan DAHMER le a thian te chu an ti mai lain an skula drug zuar thin fik chu an lampan in aron kala apa nazi pola tel thin chuan pocket knife a pek thu aron in soi thei puya chuta ama ban chu zain a thisen chu a hipa DAHMER ti lo zong chuan mak an ti hle hun kal zelin DAHMER chuan zu chu a he tan em a skula te zu aron pai ru tana Durf chuan a ngai tua tan ta hle aruk chuan motorin a chil hlum ramsa telak khom chu ala hrat renga a hnuwa an taksa chu a zei hong le thin ani ni khat chu school trip turin Washington DC a an kala chuta chuan an tlasa mi hangom chhun Charlie nen room khata an thleng duna DAHMER chuan aruka thi thai zeuin zona ril tu buai thei deuh chu a zota a chu mi hang te ko chung rong chu mingo te ko chung nen a in an le an lo thu ani Charlie chuan makti hle ma se zona racist tak adon ve photo awangin ngoi a chu ta zoka
chutia Washington an vei lai vel chuan a thian te chuan fiam thuin an school chanchin bu atana an vice president kon an du thu chu an soya DAHMER ero chuan alo la thu tak le hle chuta an makti tur tak chuan DAHMER chuan payphone nai ber chu mangin White House chu a call ta a vice president chu an interview thei don ta White House a chuan lutin mi pakhat chuan engemoni alo hrila chupa chuan enge ni an tumhlom te azo chuan DAHMER chuan biologist ti in alo chang an hole nu chuan darf chuan DAHMER chu a thil ti wanga a chuan thu hrilin inlam an pana school trip atanga hlim taka honima se DAHMER hlim chung chu a rei lo bik ngei mai kara lu rual chuan apa chuan anu ne nin then an tum nei thu le motela khosak hri a tum thu alo hril chu thu chuan DAHMER chu atilungai hle a zana po chuan amu hil thei meu lo a buaina tizual turin Dr. Matthew aduna la apung tel bok chuta DAHMER chu dam lo derin Dr. Matthew in entir ngei chu atum ta a chutia saruak deuh thoa han en kwal vel chu Dr. Matthew ero chuan nuam alo ti chia lo chu chuan boruak chu ati khai lak hle a DAHMER chu doctor dang hnena chuan a thon ta a DAHMER chuan a mihring du zawng chu a hrethiam tan ta hle a thian ten meiche chungchang an soi po chuan alo ngoi reng zela a thian te po chuan a hlat tan tial ni in an hria ani chuta skula zu in te chu a ching chho tan ta school yearbook print ni chu alo thlenga DAHMER chu thalak zonga chuan atel tangei mai chutia thalak ena an nui vak lai chuan an zirtir tu chu aron luta enge an ti tum chu hria in thalak tina DAHMER mel chu a thai chia a chu chuan an thil ti tum chu ati che chiang hle chuti lai mek chuan DAHMER chu anu te in then tum le mipa in an hip zok ti a hriat awang chuan alo buairil ru ve hle a apa motela an vatlo a tu zokin nge an fa te en kolang ti thu anin hnial lai a hmu chuan DAHMER chu hmu thei khopin aril ru a buai ti a hriat thei in a thlen hnu chuan a ruma in kal hnanin Dr. Matthew ruang chunga chuan a mu a ma se van nei thlak takin a ngai ruat na mai alo ni DAHMER a thian te chu khoilaya emoni chuan an party a an classmate chen khat te chuan DAHMER tel lova an chuak chu an lo fiam vela DAHMER a tel chuan hmu an nom bik thu an hril chu vele darf chuan DAHMER chu mola maksak taka a khosak thei tir thu a soya ma se nil chuan DAHMER chu sahuan a om ve pakhat anga an hmu ni a hriat chuan alom lo hle thung chuti chungpo chuan darf chuan DAHMER chu poisa a thlemin a soi ang ti tur chuan a ti a DAHMER chuan a lo rem ti cholkar a lo thlen chuan DAHMER chu rui mel zetin darf a kar hnungah chuan a thu a mol an va thlen chuan DAHMER chu maksak tak chuan a khosa tan ta a classmate te chuan lo thlir ve in an lo nui vak a pakhat phei chuan chutia DAHMER an mani ti hlema tumna lama ama a intimual pho lai chu video in a lo record veka rei tak chutia a khosak hnu chuan chaw takin a thian te lam chu a pan le ta a chulaya thalai ho miti tlai tu mai le an nui zabur mai ani ti a hrethiam hal bok in a thlen hnu chuan anu chuan apa nen anin then tak thu le in chu apa in chan thu alo hrila atu ka chuan DAHMER chuan baseball bat keng chungin Dr. Matthew chu alo changa ma se alo lang ta reng lo chu chuan a thin tirimin baseball bat chu a tlia ma thing chu a vota popa chu mini chuan no pangthen khat chuan ram hnuaia sakhaw chung in phor vek chu hmuin chu thil chuan school ti atling ngala tunge chu tiang thil ti duang ti anin zot sap a ti chuan a thian te ho chuan prom chungchang te chu an soya Mike chuan DAHMER chu tu hmeichhia ma in an kalpui du lawang ti in alo fiam ve bok chu chuan DAHMER chu tilom lo hle in school ron lut thar Bridget chu prom kalpuya a som ngal atira chuan DAHMER alo khosak mak thin em awang chuan a du lawa ma se DAHMER chuan senior talam pui chu thil chak om le kul tak ani ati
asoi nu chuan o ati ve ta a chuta a thian te mak ti tur chuan rom chu an kal ve a chuta mola DAHMER maksak taka khosak tir du ve lo tu nil chu ron kalin thil thleng wang khan ngaidam a ron dila DAHMER chuan alo ngaidam ta a dei nen lam turan chhuah chuan nuam ati lo hmel hle a chan po hmeichhia in an la hip ngai mia lo wang ani chuta kalson thutin a kara chuan ama chawin a thuta a school bana in a thlen chuan anu in kar hnunga bungrua lo khung mol mol chu a hmu a anaw nen an chhung te ina khosatura kaltum an lo ni DAHMER chu a rilru ana em a a chan chu a graduate na a anu le anaw an tel ve thei don lo wang ani anui na biak chuan engtin lem a om lowa ma se an kal liam hnu chuan lung che tak chuan a trap ta a graduate ni chuan DAHMER chu a hlim hmel te siam lo chuta apa chuan lompui thu hrilin kar cha bia pe a ma se anui na ma chawa om turin anaw nen an chu asan ti ero a hre hau lo ni tam aral hnu chuan darf chuan DAHMER ama chawa konga kal chu muin phur ho atum ta a in an thlen chuan DAHMER a kuta thi sen kai chu a hmua ma se DAHMER chuan rong ani thu in alo chang chuta an in thian thatna chungchang te chu an soi duna ma se darf chuan DAHMER chu sahuan thil hmu nom ang maya a hmu awang khan ngaidam dil atum ve hau lo chu wang chuan DAHMER chu alung oi lo hle tumruk nei ranin darf chu biar in puya som ta a in ruak hoya chuan lutin DAHMER chuan hnai taka lo din chilawang chuan a hlau ru hle in lama anui na lo nga thu chu a soya ho atum lai chuan DAHMER chuan baseball beta tin pa in a zuya ma se van nei thlak takin engma ati zui lo darfa kara lu chuan DAHMER a tiang ken chu a hmua chutia ina alu le hnu chuan a hma loka ngai tuana suala put khan aril ruati buai em a atu ka chuan DAHMER chu apa ina pek Volkswagen Beetle chunga chuan chuangin atlan kuala reilo te hnuwa chuan mi pakhat mel thatak Stephen Hicks concert kalzo chu atoka chupa chu atual tha masak ber chu ani don ta ani movie topa chuan thuin ziak ron langin DAHMER chuan Hicks chu a ina leng tura somin chumi hnuwa hmu tur om to lo ti chu ti chuan DAHMER chu kumsang khat zakua somkua pakhat khan man ani ta a